Awle, Sheldon season 5 kan chhunzawm leh hmain season 4 a tawp lam kha tilang leh thuak thuak ila. Missy kha a bialpa Marcus-a'n a lerhsan avangin a rilru a na hle a, a nu leh a pa te nen pawh inhnialin Mary leh George-a te ngei pawh an inhmuh thiam loh phah kha a ni a. Tichuan, Missy chu in atanga chhuak ruin Sheldon-a pawhin a zui ve a. Chutiang bawkin George-a pawh Mary nen an inhau nasa hle a. A thinrim chu kar chahbi lain bar-ah a kal a. Chutah chuan Brenda-i a pasalin a chhuahsan avanga rilru na pawh chu lo awmin Brenda-i chuan zu inpuiah a sawm a, George-a pawhin a lo remti ve mai bawk a nih kha. George-a chu Brenda-i hnenah inbun ruakin a thinrim chhan te, Missy chu a bialpa vanga rilru na a a awm mek thu te chu a hrilh a. Chutiangin Brenda-i pawhin a rilru nat dan te chu a hrilh ve bawk. Chutia beer in pah a an ti ti lai chuan Sheldon-a leh Missy te chu ramhnuaia inte ah chuan an la awm reng a. Sheldon-a chuan haw rawt mah se Missy chuan a lungawi lohna te chu a la sawi zel thung. Lehlamah George-a leh Brenda-i te chu an rui tawh hle mai a, an nula tlangval lai te chu sawiin an hlim hle. Show pakhata an lo kal rual tawh tih te chu hre chhuakin an rin ai daihin an lo inmil zek mai a, nuam pawh an ti hle. Tichuan Brenda-i chuan lam dun i duh em tia zawtin George-a chuan midang an awm thup hi tiin a lo hnar a. Chutah Brenda-i chuan a pasal Harselan Billy-a chu a kawl rih thu sawiin an inah chuan ka la rawt zui zat bawk a. Chutih lai chuan George-a lungna chu rawn chhuak thutin a buai phah hial a ni. Brenda-i chuan Mary chu damdawi in atanga kawlin chanchin a hrilh hre ta a. Mary chuan a fate chu kaihthawh a damdawi ina kal chu a tum a. Mahse, Georgie-a chu a room-ah a lo awm lo. Chutiangin Missy leh Sheldon-a te pawh chu an room-ah an lo awm ta reng reng lo mai a. Mi Mawi kawl nghal vatin chanchin a hrilh hre ve leh nghal a. Chutah Mi Mawi chuan, Damdawi inah va kal vat la, keiin naupang ho chu ka lo zawng ange lo tiin Mary pawh chuan lawmthu hrilhin hospital lam chu a pan ve nghal a ni. Chutih laiin Georgia chu a bialnu nen Dela dawrah chuan chance an lo nei mek a. Chutih lai chuan a beeper chu rawn riin a bialnu chuan a pawimawh ang tiin call back turin a hrilh a. Georgia pawhin dawra phone hmang chuan a call back ve mai bawk. A pi Mimawii a lo ni a, Mimawii chuan a pa chanchin chu hrilh hre nghalin a naute awmna a la hriat loh thu a sawi a. Chu veleh Georgia chuan an awmna tur awm anga hriat thu sawiin a dah ta a ni. Rei vak loah Mary chuan damdawi in chu a va thleng nghal a, Brenda-i hnenah chuan lawmthu te a hrilh luam a, mahse Brenda-i chu a lo inthiam lo hle a. A chhan chu George-a kha an ina kal tura a sawm bakah zu a inpui vang a ni. Lehlamah Sheldon-a leh Missy te chu Georgie-a chuan a va zawng hmu thuai a, chanchin a hrilh chuan Missy chuan amah vangah a ngaiin a inthiam lo hle. Doctor-in George-a chu ngaihtuah awm a nih loh thu sawiin an hmuh theih tawh thu a sawi a, chu veleh Mary chu a lut nghal. A hnu deuhah Brenda-i pawh chu Mary-in a sawm luih tlat avangin a lut ve a, George-a nen an inhmuh chuan an zak dun hle a, Mary-in a hriatthiam loh nan an inthup ve hram hram a ni. A tukah George-a chu Mary nen damdawi in atang an chhuak thei nghal a. Pastor Jeff-a pawhin George-a chu kanin a awmah kut nghatin a tawngtai sak a. Chutah Pastor Jeff-a'n pasal fel leh rinawm tak Chhungkaw ngai pawimawh mi a ni a, a tih chuan George-a chu a lo inthiam lovin a ngaih pawh a tha lo hle a ni. A hnuah room-a a awm laiin Missy-in a pa chu tap chungin ngaihdam a dil a, amah vanga naah a ngai a ni. George-a chuan amah vang a nih loh thu sawiin a lo hnem ve bawk a. Tichuan George-a chuan a bialpa chungchang chu zawtin Missy chuan hreh tak chung chuan a hrilh ve ta a. Marcus-a chuan a lo lerh san thu te chu hrilhin, Mipa ho hian dawt sawi inching vek em ni? a ti zui a. George-a chuan chhan harsa a ti hle. A zah zelah damdawi ei chhuan lam daihin Mary pawh chu a rawn lang ve nghal a. Lawmthu sawi nan Brenda-i chu chaw eiah a sawm thu a rawn sawi a ni. Chu veleh George-a chuan a tui inlai chu a phuh thawt a. An hriatthiam loh nan a inthup leh vat thung. A hnu deuhah an inhnunga radio a siam mawlh mawlh laiin Brenda-i chuan a rawn ko a. Midang hmuh hlau tak chuan va pan hnaiin Brenda-i chuan dinner ka lo ei tur chu pawi i ti em tiin a zawt a. George-a chuan enge a puina tur awm tiin engmah hre lo ang maiin a awm a. Beer an indun zan chuan a rui em avangin engmah thil thleng a hriat loh thu a sawi daih a. Chutah Brenda-i chuan engmah i hre lo tak tak a maw tia zawtin George-a chuan aw ka hre lo tiin a lo chhang a. Brenda-i chuan lungawi zan lo tih hriat tak chuan anih chuan kei pawhin ka hre lo ni rawh se a ti ve hmak a. George-a chu a ngei ru hle a ni. Tichuan Mary-in rawng a bawl laiin Brenda-in a rawn call a, a nawmsam loh deuh avangin chaw a rawn ei theih loh tur thu a hrilh a ni. Chu veleh Mary chuan George-a chu hriattir ve nghalin nakin deuha eitur va pek mai chu a tum thu a sawi a. Mahse George-a chuan lawmthu pawh ka la hrilh lo tih chhuan lamin Brenda-i chu keiman ka va pe ange a ti a. Mary chuan engmah hre ve hek lo. George-a chu a chhuang hle a, chutianga tihna chang a hria te chu tha a lo ti hle a ni. Tichuan George-a chu Brenda-i inah chuan va kalin Brenda-i nen chuan an titi a. Bar-a zu in dun mai an nih thu leh ina awm dun chu sawi mah se an kal chuan loh thu te chu sawiin an inthiam chawp a. Mahse chu chuan awmzia a nei teh chiam lo. Ngawi reng chuan an in en reng ringawt mai a. Chutah Brenda-i chuan haw tawh mai tura hrilhin George-a pawh a ding hluai a, lai deuh tut chung chuan a chhuak ve mai bawk a ni. Tukhat Mimawii bazar chuan dawrah Brenda-i a hmu hlawl mai. Mimawii chuan George-a chunga thil thleng te chu sawiin, George-a nen in lo awm tlang hlauh chu a tihzia hle mai a ti a. Brenda-i chuan rinhlelh a hlauh lutukna lamah bah deuh nuai chuan a insawi fiah nghal zung zung a. Chutia a zam ringawt mai chu Mimawii chuan mak a ti ru hle a. A insawi awk tak ngial dawna a hriat avangin Brenda-i chu a kalsawn vat a. Mimawii chuan a rinhlelh hmel hle a ni. Tichuan George-a te inah chuan a smoke detector a chian loh thu sawiin battery a va dil a, eng emaw tal a hriat chhuah theih a inbeisei a ni. George-a hnenah chuan Dora Brenda-i nen an inhmuh thu chu a sawi a, George-a chu a hlauthawng ru nghal hle. Mahse lantir loh hram tumin pangngai tak chuan a chhang ve zel a, Mi mawi chuan bar-a i bula a lo awm avanga lawmthu ka hrilh chuan a zam em em ringawt mai a, Mak ka ti deuh a, eng chiah nge thleng ka hre chak deuh mai mai a ti leh a. George-a chuan chhan dan tur a hre bik lo. A awm i ti nuam lo deuh aniang chu tiin battery chu a pe a. Zawhna a zawh leh a hlauh avangin a nih leh aw a ti vat a. Mi mawi pawh chuan rinhlelh hmel deuh chuan a nih leh a ti ve mai bawk. A haw hnuah Brenda-i chu George-a chuan a call nghal a, Eng thil chiah nge mi mawi i hrilh a va ti vat a. Brenda-i chuan, Bar-a kan inhmuh chungchang a sawi a, ka tum reng vang pawh ni loin ka che buai deuh a. Mahse, bar-ah chuan inhmuh tum hrim hrim kan nih loh thu te, midang pawh an awm ve vek thu te ka sawi a, chu bak engmah ka sawi chuang lo, a ti a. George-a pawh chu a thla a muang leh ta deuh a ni. Missy chuan Georgia hnenah Pathian awm a rin leh rin loh zawtin Bible-a thil tha lo leh chhiatna rapthlak tak tak thleng inziak te chu hriatthiam har a ti hle mai a. Georgia lah chuan Pathian awm a rin thu sawiin chhiatna a thlen tir chhan chu thu ber a nih zia a lantir duh vang a niang tiin a chhang a. Chutah Missy chuan a nih engtin nge a awm ngei tih i hriat theih a tih leh chuan Georgia chuan TV-a hmeichhe sexy deuh lam saw i hmu em? Pathian a awm tih tichiangtu a nih saw, a ti leh a. Missy chuan a ngei hle. Lehlamah Mimawii chuan George-a leh Brenda-i ten eng thil chiah nge an tih tih chu hriat a chak hle mai a. Tichuan bar-ah kalin a nghaktu hnenah chuan George-a ten eng thil nge an tih tih te chu a va zawt ta rawih mai a ni. Mahse bar nghaktu chuan engmah an tih loh thu sawiin A hrana beer an in ringawt thu a sawi a, engvanga hriat duh nge a nih chu a zawt let ve bawk. Mi mawi chuan a hriat chak vang mai mai a nih thu a sawi a, chutiang thu a zawt tih chu sawi chhuak lo turin a ti zui bawk a, bar nghaktu pawh chuan a sawi chhuah loh tur thuin a lo chhang ve mai bawk a. Mahse, mi mawi chhuah hnu lawkah bar nghaktu chuan George a kawl nghal a. Mi mawiin an chanchin a zawh thu chu a hrilh nghal vek a ni. George-a chu a thinrim hle a, mi mawi inah chuan kalin a va hau ta zek mai. Mi mawi pawh chuan, I nupui nen in inhau avangin bar-ah i kal a, Brenda-i nen in inhmu bawk. Tichuan tunah in awm dan a mak em em bawk si a, rinhlelh loh theih in ni hleinem a ti ve ta tawp mai a. Chutah George-a chuan bar ah chuan inhmu fuh palh mai an nih thu te, engmah thil dang an tih loh thu te chu chiang taka hrilhin, I fanu i ngaihtuah tih ka hria, mahse tun tum chu i ti mah mah a ni, engmah a thleng lo ka tih chuan a thleng lo a ni mai a ti zek mai a. Tichuan mi mawi pawh chuan a thiam lohna te chu pawmin ngaihdam a dil ve ta a. George-a pawhin lawmthu hrilhin a chhuak ve leh mai bawk a. Chutah a chhuah hnu lawkah mi mawi chuan kan la hria ang chu a ti zui sap mai a ni. Tichuan George-a leh Brenda-i te chu an ar inah an inhmu leh nghal a. George-a chuan mi mawiin a rinhlelh thu te chu sawiin bar nghaktu hial a lo zawh thu a hrilh a, Brenda-i chu a hlauthawng hle. Mahse George-a chuan a chinfel tawh thu sawiin hun eng emaw chen chu bar a kal rual tawh rih loh chu a rawn zui a. Brenda-i chuan, A tha e, kei ka kal anga nang inah i awm ang a lo ti vat. George-a lah chuan a lo duh bik lo. Ka lenna ber alawm a lo ti ve leh tlat a. Chutia an inbiak lai chuan Billy-a chuan a nu auin a rawn zawng ta mai. An ar in kawngkhar chu Billy-a chuan a rawn hawng nghal a. Vaneihthlak takin George-a chu a lo biru hman hlauh a, an him leh hram. Billy-a chuan hmu ngat sela chu a ni engmah zepna chang hre ve lem lo chuan Sheldon-a te bulah a sawi leh ngei ang a, a pawi vawng vawng viau ang le. School-ah chuan a thianpa Wayne-a hnenah Mary nen an inkar a that zual theih nan len chhuahpui a tum thu a sawi a, khawi hmuna kal nge tha ang tih chu a zawt a ni. Wayne-a chuan bowling-na hmuna hruai turin a lo ti a, mahse chu hmunah chuan Brenda-i a thawh avangin George-a chuan a lo duh lo chiang hle. Wayne-a chuan khawi hmunah pawh chhuahpui la a lawm em em ang a ti ta ringawt a, George-a pawhin chu chu a beisei ve hle a ni. Lehlamah Georgia chuan Dela chu school kal nuam a tih leh tih loh zawtin Dela chuan a huat thu leh a ban daih thu a hrilh a, a inchhir miah loh thu te chu a sawi tel bawk. Sheldon-a'n a ngen angin Doctor Linklater-a chuan Doctor John-a chu University a let leh turin a va sawm a, mahse Doctor John-a chuan a lo duh lo va. A hun pum chu academic a hman ral a duh loh thu leh a hnathawh mekah chuan a hlim thu te chu a lo hrilh zek mai a. Chung a thusawi te avang chuan Doctor Lingletara pawh a inngaihtuah buai phah a. Ani pawhin a thil tih lai chuan hlimna a pe reng em a hre lova. Doctor John-a hnenah chuan zu in zuar em tiin zu in dun chu a rawt nghal zat mai bawk a ni. Chutih laiin Georgia chu class a kal chhiat em avangin principal in a ko a, a chhan a zawh chuan Georgia chuan hna a thawh thin vang a nih thu te chu tha deuh chuan a hrilh a. Principal chuan hnathawh ai chuan a zirlaiah rilru pe rih zawk turin a lo fuih a, mahse Georgia thung chuan lo hnialin pawisa thawh chhuah chu a pawimawh a tih zawk thu leh ban a duh thu chu a sawi ta a. Principal chuan, Bani tum thu chu i pa in a hria em? a tih chuan Georgia chuan, Ai tia lo chhangin hrilh a tum hran loh thu chu a sawi bawk a. Chutah Principal chuan, I hrilh loh chuan keimah in ka hrilh dawn a nia a tih chuan Georgia chu a lawm hle mai a. Tha lutuk, chu chu lawm ka duh, i tha ber e tiin Principal office chu a chhuahsan zui ta a ni. In lamah chuan Mary chu a lo inchei a, a tih zen zen loh thil a nih avangin Missy chuan biak inah a kal dawn a nih chu ringin a zawt a. Mahse Mary chuan George-a nen zana an indaih dawn vang a nih thu hrilhin Missy chuan, Tinge fa neih belh in ngai tawh mi? a lo ti vat a. Mary chuan, Chu chu indate awmzia a ni hleinem tiin a lo chhang. Chutih lai tak chuan George-a chu thinrim em emin a rawn lut a. Georgie-a room chu a pan ding nghal. Room? What's going on? George! Oh good. More drama. Principal in Georgie-a'n school ban a tum thu chu a lo hrilh a, Mary nen chuan an thinrim hle. Georgie-a chu hauin a ban loh tur thu a hrilh hmak a. Mahse Georgie-a pawh chu lungawi bik lovin, Ka nun a nia, ka duh dan danin ka awm ang a lo ti ve hmak a. Chu chuan George-a chu a ti thinrim hle. Ka in a nia, ka thu i zawm tur a ni. School i kal duh lo a nih chuan hetah hian i cheng thei lo ang a ti let ta hmak mai a. Georgie chuan a tha e tiin chhuah nghal mai a tum. Mahse Mary chuan han chhuah tir em chu tha a ti lo hle a. George-a nen pawh an inhnial phah nghe nghe. A hnuah Mary chu mi mawi inah kalin Dela hnenah chuan, Engvangin nge Georgia school bang tura i lo fuih? tiin a va hau a. Mahse Dela chuan, Ka fuih hleinem, min zawngin school nuam ka tih loh vanga ka ban thu ka hrilh ringawt alawm a lo ti thung a. Tichuan Mary pawh chu inbengdaiin, Nangmah hi a entawn ber che alawm a ti ringawt a. Dela chu a lo inti thei hle. Chutah Mary chuan, School bana that loh zia hrilh la, i thusawi chu a awi deuh vang, a ti leh a. Mahse Dela chuan, Awmzia a awm dawn lo, bakah kei pawh ka bang a, a that lohna a awm chuang hleinem, a lo ti sam et a. Mary beidawng chuan mi mawi hnenah chuan, Min lo pui teh, a ti ringawt a. Mahse mi mawi pawhin Dela chu a thlawp zawk avangin Mary chuan tihngaihna a hre lo hle a ni. Zanriah an kil laiin Missy chuan school ban ve a chak thu chu a sawi a, Mary chuan i bang lo ang a lo ti hmak. Missy chuan kum engzat kan niin nge duh duh a kan ban thei ang le a ti leh sap a. Chutah Sheldon-a lah chuan kum 16 i tlin tawh chuan i bang thei dan ang takin tumahin an dang thei lo che a lo ti ve leh zat mai bawk. This is exactly what I was afraid of. What do you want me to do about it? George-a pawh mi mawi inah kalin Dela leh mi mawi te chu a va an khum ve leh a. Mahse mi mawi chuan, Keini ni lovin Georgie-a lawm i an khum tur a lo ti let a. George-a chuan, Ka an khuma a thawk lo a nih hi a ti tawp mai a. Chutah mi mawi chuan, A nih min an khum hian awmzia a nei chuang a mi? tiin a lo zawt let ve leh a. George-a chuan, Aw, tlem tein a la ti hram. Chutih lai chuan Georgia chuan a bialnu Jenna-i chu a lo chhuahpui a, school a ban thu leh in atanga a chhuah thu chu engkim hrilhin, Tunah chuan i bialpa hian full time in hna ka thawk tawh dawn tiin a inti thei vel hle mai a. Mahse a beisei loh takin Jenna-i chu a lawm ve hauh lo. Georgia nena senior nih tlana homecoming a prom king leh queen nih te a chak zia sawiin a lawm lo hle a. Georgia lah chuan chutiang tel lo pawha an inngaihzawn reng theih thu te sawiin an inhnial zui ta a. A tawpah phei chuan Jenna-in inthen a rawt ta hial a, chumi zan la la chuan an inthen nghe nghe a ni. In lamah Sheldon-a chuan Doctor Linklater-a a call a, chhangtu an awm loh avangin message a hnutchhiah a. Sheldon-a chuan, Doctor John-a chu University a let leh tur chuan i hmin thei ta em? Engmah min la hrilh si lo va, i hmin thei a ni ngei ang. Chuan physics chungchang sawi dunin in inkawm zui a, i haw har phah a ni ngei ang a ti nghal zut zut a. A voice message chu Doctor Linklater-a leh Doctor John-a te chuan lo ngaithlain park-ah zu an in dun a, an rui nawi tawh hle a ni. Lehlamah George-a te chu an lo inngaidam fel tawh a, Haw a tum lai tak chuan mi mawi kawngkhar chu kiktu an awm avangin a va hawng a, Georgie-a a lo ni. George-a chuan hetah eng ngei rawn tih a lo ti nghal a. Georgie-a chuan mi mawi inah chuan riah a tum thu sawiin George-a chuan a lo phal lo. Georgie-a chuan i in pawh a ni lo a lo ti let a, an inhnial zui leh nghal. Chutah Mimawii chuan, Ka in a nia, ka thu ber. Chuvang chuan Georgie-a a rawn riak ang, tiin George-a chu haw turin a ti zui bawk. George-a haw hnuah Georgie-a'n Mimawii hnenah chuan inthlahrung hauh lovin cookie leh bawnghnute te chu a dil zui zat a, Mimawii chuan a hau chiang hle. Dela lah chuan a dawrah full time a thawh tir chu a rem tih loh thu a lo sawi zui a, a chhungte nena an buaina ah chuan inrawlh a duh lo a ni. Georgia chu a van duaiin a lungawi lo hle a, mahse hmun danga hna a zawn tur thu a sawi ve mai bawk. Chutah Mimawii door bell a rawn ri leh ta a, Mimawii chuan nin hmel zet mai hian Tunge ni leh ta ti chungin kawngkhar chu a va hawng a, Doctor John-a a lo ni. A la rui em em mai leh nghal a, mi mawi chu a beidawng hle. Tichuan Georgia leh Doctor John-a te hnenah chuan zan khat ve ve in riak anga a bak chu a theih loh tiin a hrilh a. Chutah Dela chu tho hluaiin, Ka inah tumah an awm lo tih i hriat kha a ti sap a. Mahse mi mawi chuan, He mite hi ka en zui ngei chu an ngaih hmel tia lo chhangin Dela pawh chu a haw zui ta a ni. A tuk tlaiah chuan zanriah an kil mek laiin Georgia chu an inah a rawn haw a, a pa chuan eng nge i lo tih dawn ti vatin Georgia chuan chaw lo ei ve ka tum tiin a chhang a. Mahse, a pa chuan, Hetah hian i cheng tawh lo, ti hmakin a lo phalsak lo a ni. Georgia chu chhuah leh mai a tum a, mahse Mary chuan George-a hnenah chaw chu eitir turin a ti a, Mary chu a hnial ngam bik lo. Tichuan zanriah chu chhungkimin an kil ho ta a, Georgia chuan school kal a la duh chuan lo avangin George-a chuan an ina chentir chu a la rem ti chuang lo va. Mahse Mary chuan luah man pe ta se tiin a awm theih nan a lo dil sak ve vat a. Georgia pawhin luah man pek chu a hnial hran lo avangin George-a pawh chuan a rem ti ve mai bawk a. Chu veleh Sheldon-a chuan Ziaka inremsiamna a tha ang tiin lehkha la turin a tho chhuak nghal. Tichuan inremsiamna chu Sheldon-a chuan a ziak tan ta a. Inah chuan mi panga cheng an awm a, chuvangin Georgia chuan 20% chu a tum ve a ngaih thu a sawi a. Mahse Georgia chuan tam a tih deuh avangin an inhnial leh nak nak a. Chutah Missy chu lo inrawlh vatin Garage ah Georgia chu awm tir a lo rawt a. Ka pa in in atanga chhuak turin a duh a, ka nu in a hmuh phak ah awm se a duh bawk a, garage a a khawsak chuan buaina a awm lo a ni mai alawm a lo ti a. Georgia room chu luah a duh vang a ni. Chu chu George-a pawh in tha a ti hle a, tichuan Missy sawi ang chuan thu an ti tlu ta a ni. Zan an mut hmunah chuan Sheldon-a'n Missy nen room an inṭawm tawh lo tur chu a lo huphurh hle a. Missy chu insawn lo mai tur chuan a ti hial a. Mahse, Missy chuan privacy an mamawh ve tawh thu sawiin a lo hnial thung. A tukah Georgia chuan a room-a a bungrua te la chhuak nghal zung zungin garage-ah chuan a insawn dawn a. Missy pawh Georgia room-ah chuan insawn luh ve nghal a tum bawk. Sheldon-a chuan bungrua te chu felfai taka insem a duh a, nakinah an buai loh nan ziak thlapa insem fel a duh thu a sawi. Mahse, Missy chuan a ning thuai a, Ka bungrua ka hria a, ka la anga a zo a ni mai tiin Sheldon-a chu a luam vak lo. Georgie-a chu a nu in a enpui a, lehlamah Missy pawh a pa in a lo insawnpui ve bawk. Sheldon-a thung chu amahin a inbuaipui a, a rel kawng te chu lungawi lo tih hriat tak hian a rem sawk sawk mai a ni. A pa chuan va ngaihven ve mah se a lo chhang bul hmuk hmuk mai a, Nangmahin engtin nge i insawn theih tia a zawh chuan Science tih zawngin a chhang. Sheldon-a chuan Zing ka thawh velah rel ka hmu ang a, ka mut dawnah pawh zan laia ka harh pawhin a ti a. Chutah George-a chuan, Chu, i hlim dawn hle a ni maw? a lo ti vat a. Sheldon-a pawh chuan, Aw, ka hlim, tia chhangin a nui lui zui bawk. Oh, I'm happy. George-a chuan thil dik lo a awm tih chu a hrethiam a, Mary a va hrilh nghal vat a. Sheldon-a nuih dan a zir chuan Mary pawhin thil dik lo a awm tih chu a hre ve nghal. Tichuan, zanriah ei dawnah Mary chuan a ei duh zawng tak a siamsak thu te sawiin chaw ei tur chuan a sawm a. Mahse, Sheldon-a chuan chaw ei aiin a thil tih lai chu a pawimawh zawk thu sawiin a lo hnial a. Mary pawhin tih ngaihna vak a hre bik lo. Sheldon-a chuan lawm loh rukna deuh chu a nei a, mahse, a ti lang duh lo a ni. A hnuah rel chu tlan tirin a horn a ti ri ta vak vak a. Missy chuan bengchheng a ti em avangin ti tawh lo turin a ti a, mahse Sheldon-a chuan ka room a nia ka duh duh ka ti thei tiin a ti lui zel tho va. Chutah Missy chuan duh bik lovin a room ah chuan ring deuhin hla a play ve sak mai a. Sheldon-a pawhin a aia ring mahin rel hawn chu a ti ri ve leh zel bawk. An bengchhen em avang chuan George-a chuan a va hau a, an lo insawifiah ve ve a, mahse George-a chuan tumah ṭan bik nei lovin off ve ve turin a ti a, lungawi lo deuh chuan an off ve mai bawk. Zanah Sheldon-a chu a mut hmunah a inngaihtuah a, Tinge lawm tur ka nia sin, a hnar thin a, min ti buai thin a, a thawmhnaw bal a duh duhna ah a dah thin bawk a, dik tak chuan a tel lovin nuam ka ti zawk tur a ni tiin a inngaihtuah neuh neuh va. Tichuan a hnuah Missy room ah chuan va kalin a chhuat a mut a va dil ta tawp mai a, Missy pawhin lo hrethiamin a lo phalsak ve mai bawk a ni. A tukah chuan Sheldon-a'n Missy a biak duh apianga a biak zung zung theih nan ruahmanna a siam a. A khum atang hrui pawtin chu chuan Missy nena an indaidanna bang chu a ti ri a. Tichuan, Missy nen chuan walkie-talkie hmangin an inbe ta thin a ni.